zan khat chu student pakhat medical paper ka check lai ania sana kan en chuan dar ni vel chi hi alo nia kalau hlo lok ang nge in kan nau chu thok le khata ring em mai chuan aron trele ta chiam maya dar ni chi ani ti chuan aron kai chhun zom hal zat boka rang takin kawa pom thuaya nurse te chuan an oi ngal boka khamizan khan abanan vi ngun deuh to awangin venan huzo lova ti chuan rip chu alua an khaya abana veinan hmu to silo chuan aduk vek to mai ni mo o ni e alua an vu angai pha a alua chuan an bel bur maya atal vel thin box sia atal lo nan ka zuk bana ma se phi thata thawa lua hliama thisen ron luang pangai ang hian om lova achi khian a chik puat maya kamang ang chu ka buai nuai to maya I hil duk mai ni mo o ni e ka a vekin ka ria no te chu a vein dang an huwa chuan damdoi nan ron chiu wata a om ha dam le ta dewa angai na hrelo chuan ka thu ta reng maya chhun lama class ka nei awang chuan jingda ruk bor vela kan nu chu min ron chok turin alo kala jinga alo kal chuan karil ruin kha ka thik pui thiam khan kan har sat na min sut kian sakto ti ka ngai tu newa indanga khan mo o kan in masa a man deuh khan kumnga liamta vel khani in ka ria kumnga na tam dewang nia atam deuh mai thei ka thik biak ina ka kal le angai ni ka tia a chan chu ram huai lam chet na ni tlat in ka hreta ni chu wang chuan in en kol na pa ngai hian engma omzia anei don lo ni in ka ria jingdar ni a kan boi thin dan zong ka soipoi hriat kha kan nu in jingdar ruka min ron chok chuan ka thlik biak in lam ka pan ve ta hala jingdar ruk le chan ve vela chuan ka thleng phei der to a ka thlik pui thiam po chu alo thodai to a office a alo thu wang to ni german alo ni vea kala kal ngai lo na biak in ania kavalu chuan office omna chu a fal dewa wangin vapo mai dan tur ka hai cham dewa ti chuan ka ina har san na ka to kani min pui thengem min pui theile theilo chu ka hrelo na a ma khan ka thlik kani lo chung le in ti dan ka zui lo chung pon ko ran hian min lo pui to a in siam thadeu to tur hi kania ma se tuna ri chuan har san na lian tak ka tok ri tlat sia ka wati tol maya thil engemo ina athleng ti na emni atia hetia thil engemo ati hi thil mak tak asoina ani a o ni e ka tia ti chuan e ke ti chi ani velo atia alo nar ngal thoi cha o alo nar ngal thoi mai chung thil chu ka chan lama ni lova ma se hing le in number mil rilla hetiang lama specialist hi kalo bianga kan local donia atia chu tuema catholic ko sanami specialist chu ni har sanna chu a boy bui don chea ni che e ti chuan ina ka honga kain buala kalung oilo angreng hle maya a chan chu a ma kha chuan mi pakhat kha lo kala boina chu re tamai kha nia enga tinge kha tiang kha ni le mai lo ti kha ka hrathiam lo ani enga po chu ni se chu mi tlaya vek chu mi ni la changnu lama chuan ka kir le a university bul nai maya kan chenga chhun thil ei tur chuan ka honga chhun thil ei tura ka hong ka thu fel deuh chau tia chuan phone chu ron rit rala papa khathian chulai ka thik ko ran biak in puya an ram huai no chuak tu ho tu pa chief exorcist ani thute abul nai maya pui thiam ho chena a om thule ka mudu ni chuan in hu arem chan thu te chu ron soya ei chuan avalom om ve kalome karon kaldonia kalautia ti chuan ka chuaka an omna a soina lai vel te chu ka zong chuaka ka thleng tamai boka keima chawin kania ta chuan papakhat kum somsari borvel tur hi kawa hmuwa ani chuan thu chol tura minti pa chuan inin chunga ram huain ati boi thin chati ka ria alo tia kei chuan onie adi kalom ka tia kalongai dana chuan
eng thil nge thleng ti te min zo ma sak te kalo ring dewa I buai na chung cha zo na te chu mo. o ni e ram huain I fapa naupang ber hi tha atumani alo ti ngal mi a Fapai nei po hre om si lo wa. nia pui thiam hne na po khan engma ka soi lo shrim shrima a chan chu jingkar khania thil hlendan kim chang engma ka soi man lowa ka har sa na ka soi thui ma khan kalo bele thuayang che tiamin chang khania I ming lei number chawi sila. ni che e Chuan fapai nei thu te, buai nei nei thu te, I fapa than tum thu te chu aron soi ta veka mo. ni e engtin nge hriat ka han tia ka hriat na rei to lo ma ti maya Ani mo. ngoi lok te thil the ani lo ka tia anuya thei te reng mai tuna hian ram huain I fapa naupang ber tha atuma chu wang chuan abik takaram huai no chuana exorcism kan nei angai ni apa ngai ang maya nei loin tong trai thu cham ka cham angai ram huai no chu ba ka tong trai thu cham in ina kan ti angai atia ke chuan eng thil po ti ngai se ka in pe reng thu in ka changa ani chuan bishop hna phalna lak phot angai thina atia eng tia rei nge nga nga yang ka han ti chuan ka nei to lom ti paina ron phor chuaka bishop signature tel ngei mai chu ti chuan kan han tran don ta a ma se har sana ka neya ke chu ka thlik thatak po ka ni to si lowa adik tak chuan pathian om ring lo ka ni sia ka ti chuan apoi hleinem I lo kal lak lo to a atimaya kan nu po pathian om ring lo tho ania Dutch reform ani a engtin nge niang ka ti po chuan apoi lo in la in thlak ve mayang atia ama kha adam dup maya A thalama thil thir mi le mi hoi hom taka ni don chu. ni e kan ina local turin kan in berem ta a ama khe engangin ngei lo hmu ve reng reng Ke chuan mi zo om tak le dam dam mai nin ka sia baka ka fak em na pakhat chu keima ni lama tang hian thil shat vak hi tum lem lawa ati tur lama hian ril ru he pedeu top maya kan fa pa chan chin tak yal po min zo chuang lawa heti lai pe hi chuanin kan fa pa po a om lo shim boka Ati tu chu ti mop mop maya. o ni Alan dana chuan ma chu mi som le nun nem tak ni mo. o ni Ole te chuan. chuan tui min dila bol chuan ka han pe a chia la a ti chuan cross le ma siama a cham pol tur te a chama tui chu ala chuaka kan kong khara le tukver zong zonga chuan tui le chi in pol chuan cross le ma siam zela kan room tina chuan akal kuala ati ang chuan ati vek boka tui chu alo ro pon chi te chu an lakai zela Chi te chuan tla sep don ni mo. ni e ma se chi te chu solution chak tak ani lem lova tlem te tleve sep kha ni mai ti chuan pindan tina lut kuala kan fa pa pindana alu chuan alo eng pupa thil engemaw hian pui thiam chu aman beta pindan chhunga chuan a the leng lup lopa engkim mai chu a in soi khur dur maya a thi pui ngei donin ka hre a thi ngei ka ring manani ti chuan tran pui tumin ka tlan lut ngala ma se chutia the kwal vel ani ti po chu alo in hre reng lova a cham pual thil chu a cham reng thawa boruak a dai deuh nu chuan pindan le lama alut phei le a kan nu pa pindana chuan aluta thil engemaw chuan aman bet le ta a Ikhayo in no te pindan zua in pindana lo lu po chuan pui thiam chu ron thing le mo. o ni e a zo nu chuan ole in fa pa pindana khan tong trai thu cham kan cham angaya a chan chu khalai kha a tho na sat na lai berani sia atia do kan min han dila ti chuan kan pe a man ruwa chu do kana chuan da in a zungbun a phoi boka ti chuan a da a ti chuan an tong trai thu chama tum lai tak chuan Rottweiler ui pahnih le zo te kan neya an ron tlan ri trok maya ti in an ron tlan kual vela ti chuan a rualin an ron thut hual ta thap maya Novalonga ram sa te mak tak me an lo kalang khan pui thiam chu an ron thut huala anen kar me ni mo. ai an thu mai an ron me thu ve vat mai Rang takin mo. o rang takin kan fa pa pakhat zo te ui kan nu kei ui chu tiang chuan kan in rema ti chuan tong trai thu cham chu a han chama lords lamami amulet chu ala chuaka heng hi in fa te khum zonga in khai vek donia a tak takania
ale mani lawania atia in har sana chin fel nan chu tang ka nge garing o ama orlai nge across chu ala thla a hei hi in fa pakhuma chuan khairo u atia in no te tan chuan thil pe hlu tak ani don chu ni e an va khai tange yalom nu i pangpar pot chungchang kha han shil vela kan tana thil ti awang khan kan lom nu tuka chubaka a tan ti thei kan nei box si lo wang khan shom kan ti le boka khati hun lai khan pot ka siam china darthlanga tang ka siam via chana nal ina lian boka a thave berin ka sha chumi chu pek tumin ka va uma ka va pe kan ne na tang chuan poisa le thil dang engma lak alo du mi alawa poisa pek pok ka duwa ala du box si lova chu alak sham tur thu le sister ho omna huna ada tur thu te min shila khovel dang hu ve ngai lo te omna a convent an tiang chi a khan mo o ni e chumi te ne la chon lo pek tur thu min shila chu wang chang kan hlim khop maya chumi hnuwa chuan ka hril du cha chu khang thil khanau te khuma kan da apiang hian a tre chuaka a trap zel mai ni ani mo chung thil chu ron thleng non le ta fowa chu thi le cross chu engemaw chu a pai nge ni mo o nia ti chuan kan nu hian darkar emo za a thut pui thina ti mut tumina oya abula te chuan a mut pui boka a chang le akua a ha pui thin khop mai khuma po amut tir hlei thei meu lo tum khat chu amujang thal dia ya abana phar chuaka anui her maya khatiang khan a fa zongina om ngai lo note dang dai angani kha jana tang kha chuan zan tin no pang dang hlak angani to mai jingdar hnia po engma thleng talwem ni o thleng talo awoi ni nan kan har san na sut kiana ni le ta ni angai nom hle mai hriat bel zel po cha khom thir tu te enge thleng zel lo ngai chang chun zom ru o video dol lia chon i suan thu dik lama hruai zel da ka ngai tha chhodon nia